Tuna hian Assam lamin Mizoram runlu tur lirthian dana wangin wareng te khodaya ti hian NGO te le thalai le betlomai ten vairam lut thlatur lirthei ti hian kan lo dang ve maro chu boina emma umluin a boina lampang hoi zong ni lovin vai hawina khulai Mizoram runlu tur an dana wanga helai tanga Mizoram atanga vairam lamlu tur lirthei kan dang ve nia achan chu vairam lama dulai lama te kan mizo pui driver te tam takan ta na wangin kan driver pui te mang angin helai hen lo dang ve ro bin chu ma chu lo chu bik su ti in ti kan lo dang ro an ti wangin hian lirthei chu mi puin tiang kan dang ta ani tan te jelte